Vawiin kan Lal Isua Krista tihna hneha a thawh lehna ni champha Easter Sunday-a Kohhran ho rawn inkhawm zawng zawng te tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk che u a ni. Inkhawm kan thahnem hle mai a, kal tur te chu an lo kal zel bawk ang a. Vawiinah hian kan Lal Isua Krista thawhlehna ropui taka Kohhran hote lawm turin kan inbuatsaih a, kan theihtawp kan chhuah tlan a pawimawh awm e. Pathian kan pawlna thawhlehna tawngtu kan nih anga tho leh thil ti thei Isua Krista anga kan tho leh nun hi thil tih theihna neia kan lo awm theihna turin Thlarau lam malsawmna in min vur ang che. Aw Lalpa kan Pathian keini anga khawvel ram hmun hrang hranga Lal Isua thawhlehna lawma hun hmangte hnenah Thlarau in inpuang chhuak la. Nangmah lamah chuan chakna thar kan neih theih nan khawngaih tanpuina kan rawn dil a ni. Lalpa, natna leh chhan hrang hrang avanga i biakbuk rawn thleng thei lo te hnenah inpuang chhuak la, nungin Lal Isua Krista chuan hnenah rawn inlar leh ang che. Kan Lalpa Isua hmingin heng zawng zawng hi kan dil a che. Amen. Thawhlehna champha kan lawmah hian hla thlan tur a vang duh phian mai a, vawiinah naupang Sunday School lam te kan thahnem viau mai bawk a, Pastor ber hian Kristian hla bu lo a mi kan thlang anga ni dang zelah tih tur a ni e tihna ni lovin naupang te nan sak thiam ve tur thawhlehna hla rilruah a len em vang zawk a ni. Riangvai theite hovin har ang u, zalenna kawl a lo eng ta tho leh Lal Isua. Thil tih theihna chu mitin tan damna, thihna hneihin a tho leh ta. Riangvai retheite hovin har ang u, chutiang zelin Pathian kawlna ni lo sa u. Zalenna kawl a lo eng ta tho leh Lal Isua. Thil tih theihna chu mitin tan damna. Thihna hneihin a tho leh ta. Tihdam kan ni ta, aw Hallelujah, Amen. Kohhran ziaktu hnen atangin Kohhran thupuan ti lo ngaithla u. Hello. Vawiin Easter Sunday ni lawmawm takah hian Bangalore Mizo Kohhrana rawn inkhawm zawng zawng te Kohhran Committee in tho leh Lal Isua hmingin chibai buk vek che u a ni. Kohhran thupuan lo ngaithla ang u. Vawiin Easter Sunday kan inkhawm dan tur hetiang hi a ni anga hruaitu Rev. Rambawipuia Pachuau bialtu Pastor a ni a, tantu Pi Loretta Lalramhluni a ni ang. Thurialtu Rev. Andrew H. Laltlanliana a ni anga vawiin kan thupui hi kan hmuh angin thawhlehna nun tawmpuitute nun dan tur tih a ni ang. Vawiin inkhawmah hian Kohhran Zaipawl hnen atangin Zaipawl kan ngaithla ang a, tin naupang Sunday School Department lam ten hun an rawn hmang dawn bawk a ni. Vawiina Pathian thuchah sawitu tur Rev. Andrew H. Laltlanliana te chhungkua hi kar tharah hian Bangalore chhuahsanin Aizawl Theological College-ah an pem chho tawh dawn a, Synod inkhawmpuina ruat angin. Anni heti lai lawng chhungin Kohhranin kan tangkaipui em em a, amah chauh ni lovin a nupui leh a chhungte Kohhran ban rinawm tak an ni a, Kohhran hoten kan ngai dawn hle a ni. Inkhawm banah hian kha a then chuan kan lamah te pawh khan kan han hmu ang a, Easter egg kha kan han kengkhawm sap sap a, inkhawm banah ei leh intui hnai tak a awm dawn a. Thingpui, coffee, Easter egg leh chhang te a awm ang a, chu chu inkhawm zawng zawng te kha chang ho vek turin kan induhsak a, kan insawm a. Tin, khami zawh khan dar nga ah heti lai kan inkhawmna hmunah tho hian lengkhawm a awm dawn a, tel leh vek turin kan insawm a, Pu Lalrinmawia'n he Kohhran lengkhawm hi a hruai ang a, lengkhawm zawhah Vawiinah hian kan puan tawh thin angin Easter ruai kan ṭheh ho dawn a ni. Easter ruai kan ṭhehna hmun tur hi heti lai bawr vel leh pawn varanda vel leh a chung lamah te a rem ang angin nakinah kan usher te kaihhruaina in ruai kan ṭheh dawn a ni. He Easter ruaiah hian tuna rawn inkhawm zawng zawng te he Easter ruai kil vek turin Kohhranin kan insawm a ni. Vawiina mikhual kan neih te an hming ka chhiar laiin khawngaihin an thutna atangin lo ding sela, pawn lama mite pawh kha in hming ka chhiar rualin khawngaihin awmna atanga lo ding turin kan han inngen che u, kan han inngen a ni. Tlangval Kaleba Lalchhuanmawia hnathawk tur Gandhinagar A awm mek a nia kan thil veng thar aw he lamah hian inchhungah awm a ni. Kan lawm e. Tlangval Zodinpuia a ni pawh Gandhinagar ah tho ni hi Lunglei atanga lo kal a ni. Lalhruai Tlangval Lalhruai Tluanga Upper Republic Gandhinagar tho an ni hi an rawn inthurual deuh niin a lang e. Tlangval Jeremy Zohminghlu-a Hyderabad FC Reserve Team aw inkhel a ni hi Lengpui kan Kohhran member tlangval Mala te ve ang maw Lengpui awm e. Tlangval Vanlal hriat renga Aizawl Mission Veng aw ni pahnih kha inkhel aw khela lam deuh an ni tuah awm e. Akash Ghosh leh Rashmi Jha. Would you please stand up for your places? Thank you, thank you so very much. Tlangval Lallawm Lallawmpuia, son of Reverend Lalrinsanga, Mama. Mama hi khawnge awm? A hnung lamah a ni ang a, tawh u. Hming ziak an awm nawlh mai. Kan pastor hmasa, Pastor Lalrinsanga fapa a ni. Nula Ramdini Bungkawn. Pawn lamah mai thei e, khawngaih lo ding zel turin kan ngen cheu ni. Pi Rammuanpui Bangalore awm reng thin a ni a, Dubai atangin a lo zin. Pi Mapui ni maw? Pawn lamah tho awm ni maw? Kan kohhran member rinawm tak ni thin a ni. Pasal a nei ta a, tunge Dubai ah awm a ni. Tlangval Freddy Chawngthansanga. BFC BFC pathum, Tlangval Freddy-a, Tlangval Lalhmingchhuanga, Tlangval Vanlaltleipuia te kha in awmna apiangah a rualin lo ding mai tur kan ngen cheu a ni. Ah, pawn lamah awm a ni ang e. Vawiina rawn inkhawm zawng zawng te, a then chu vawikhat rawn inkhawmna te in ni ang a, heti lai Kohhrana lawi zui tur te in awm niin a lang a, tin a then chu heti lai a Rawn rawn tlawh zawk te pawh in ni a, Lal Isua hmingin chibai kan lo buk cheu a, tin a bik takin Bangalore a awm hlen awm rih tur te kha chu hei hi in kohhran in awmna tur a nih tih hria a, mahni ta nih hria a, remchan apianga in hman apianga theih ang apianga rawn inkhawm turin kan sawm cheu a ni. Welcome to all as we celebrate the victory of Jesus Christ on this Easter Sunday. It is our pleasure to welcome all of us, especially our guests who come from all across Bangalore, from all corners of Bangalore. The Lord brought you here as strangers, but will make sure that you live as family. Thank you so very much. God bless you all. Kan inkhawm hun hman chhunzawm dan tur hetiang hi a ni ang. Zaipawl. Naupang Sunday School Zaipawl Group 1 kha lo inring ula, an nin hun an hman zawhah tantu Pi Loretta Lalramhluni kan sawm ang a, chumi zawhah Kristian Hlabu number 126 na en teh u thaw leh na ni chu tih hla kan sa ang a, hemi chhung hian inkhawm thawhlawm kan la khawm ang a, kan la din mek laiin kan thawhlawm te hi Tual Upa Levis K Lalsiamliana'n Pathian hnenah min hlan sak ang a. Chumi zawhah chuan Zaipawl ho kan sawm leh dawn a ni. Naupang Sunday School Group 2 ve thung an rawn zai dawn a ni. Chumi zawhah Thuchhiar inchhawn Kristian Hlabu phek 150na number 7na chumi hun chu kan hmang ang a, Kohhran Zaipawl kan sawm ang a, Pathian thuchah kan ngaithla ang le. Kha Zaipawl pui tak kan sawm dawn chu nia. Naupang Sunday School Group 1 Zaipawl te lo sawm ang u le. In thiam hle mai, in aw pawh a hriat theuh a ni. Zavai khan a bik takin in aw kha hriat vek thei a lawmawm. Tunah kan inkhawm tantu Pi Loretta Lalramhluni lo sawm ang u. Pathian chu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Rom khawr mite hnena tirh bawla lehkha thawn bung ruk chang 12. Chu chuvangin in taksa duh zawng inzawmna turin in taksa thi theiah chuan sualna in rorel suh se. In taksa peng te pawh fel lohna hriam hrei atan sualna hnenah pe phal hek suh u. Amah erawh chu mithi zing ata nung leh angin Pathian hnenah in pe ula, in taksa peng te pawh chu felna hriam hrei atan Pathian hnenah pe phal zawk rawh u. Thu kan chhiar te Lalpawn kan zah tan malsawm rawh se. Thian bak lo in tawngtai ang. Aw Lalpa kan Pathian in hmangaihtu vawiin ni ah keini Bangalore Mizo Kohhran te kan tana Lal Isua Krista thawh lehna ni lawmawm takah. Nangmah faka chawimawi tur leh i thutea inpawl ho tura hun tha tak min pek avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh che a. Kan inkhawm chhung zawngin nangin min awmpui la, kan hun hman tur zawng zawngah thlarauin nangin min chenchilh la, chanvo neitu tur zawng zawng te pawh i thlarauin tichakin awmpui la, anmahni kaltlangin i thunung rawn puang chhuak la, kan hun hman tur zawng zawngah nangin ropuina rawn chang ang che. Kan inkhawm a bul tanga tawp thlenga min kaihruai tur chein heng zawng zawng hi Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan za Pathian kan pawng a, Kristian hlabu number 226 na en teh u, thawh leh na ni chu hlawkna vul chhuak e, en teh chuang lungpui a lun bo a entir tha na hneh. He mi chhung hian inkhawm thawhlawm kan la khawm anga kan la din mek laiin tual upa leh Biskei Lalsiam Lianan Pathian hnenah kan sak dawn a ni. Isua a tho ta sawi ang khan. Tawngtai mawi. Thil pek zawng zawnga ropui ber Lal Isua Krista min pek avangin Vawinia hian Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Nangin Lalpa Kohhran hote he thihna hnea thawh lehna ropui tak hi Lalpa mitin ten kan taksa ah damna lo thlen sela, kan thlarau natna Lalpa nangin thlarau thar chakna thar kan neih thihna turin he ni hi nangin mal min sawm sak ang che. Lalpa helai hmuna kan rawn kal khawmin Lalpa kan phal ang tawk sum kan rawn keng khawm a, Lalpa hengte hi i ropuina a lo ni a, a thawhtute nangin malsawm la, remchang hrih lo te pawn a remchanna an neih zel theihna tur leh a kawlhim a vawnhim hna lamah thleng pawh leh a hman zel na turah te Lalpa i ram zauna lo ni thihna tura mal min sawm sak turin Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn dil a che. Amen. Tunah chuan zaipawl kan sawm leh dawn a ni. Naupang Sunday School Group 2 zaipawl te Pathian fakna hla sa turin lo sawm ang u. Kohhran hun puiah naupang lam Sunday School zirtirtu leh zirlai ten item tha tak mai in rawn nei a, zirna hun te a tam lo thin hle na a, in chanvo te tha taka in rawn ti avangin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Base pawh Kohhran zaipawl ang pawhin nakin lawkah chuan ngo pui pui thum deuh deuh kan la nei tha dawn khawp mai. Awle, Kristian hlabu phek zaruk sawmngana, Kristian hlabu phek zaruk sawmngana pasarihna, Kristian hlabu keng chuan en ila, kan inchan lo deuh a nih pawhin bula mite kha han share zel mai ila, kan zai ni lo ding ang u. Kristian hlabu phek zaruk sawmngana pasarihna hruaitu tih ka chhiar anga mipui tih kha mipui lamin kan chhiar anga, Kan chhiar zawh kan duh tawk mai dawn nia. Tin ni sarih ni hmasa ber zinga a thawh leh chuan Mari Magdalini a kaw chhunga taram huai pasarih a hnawh chhuah hnenah khan a inlar hmasa ber a. Tin, ani chu Isua awmpui hrinte hnenah a va kal a. Mitthi ngaia an ṭap lai chu a hrilh ta a. Nimahsela anni chuan a nung leh a hmuh pawh a hmu tih an hre na a, an awih si lo. Tin, chumi hnuah chuan an zinga mi pahnih ram lam pana an kal laiin hmel danglam buin an hnenah a inlar leh a. Tin, an kalna tur khuan chu an thleng dawn ta a, tin, ani chu Hlat deuha kal tum angin a awm a. Tin, kaiin an chelh a, kan hnenah awm ta che, khua a tlai dawn ta a, ni pawh a tlak dawn tawh hi, an ti a. Chuan an hnena awm turin a lut ta a. Tin, heti hi a ni a, a hnenah chawkila thutin chhang a la a, mal a sawm a, a phel a, an hnenah a pe a. Tin, an mit a lo var a, a hmel an lo hre ta a. Tin, ani chu a ral ta mai a. Nimahsela zirtir 11 te chu Galili ramah Isuan tlang a ruat sakah chuan an kal ta a. Tin, amah an hmuh chuan chibai an buk a, thenkhat erawh chuan an ring tel a. Tichuan, Isua chuan hnenah a lo kal a, anni ho chu a bia a, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan, ka kal ula, hnam tin a mi zirtirah che siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng a piang che u hawng turin zirtir rawh u. Tin, ngai teh u, kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. Thu ang u. Kohhran zai pawl Pathian chawimawina hla sa turin i lo sawm ang u. Beram no ropui tak mai an han rem thei a nia, in za chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Hlapui har tak mai mawi taka in rawn rem thei hi ropui hle lawmthu kan sawi a ni. Awle, inkhawm darkar khat vel chiah kan tan atang khan kan inkhawm ta a, thian thuchah kan ngai thang a. Pawh ni se thu an sawi phawt sela, Rev. Andrew-a Kohhran hotena kan thlah dar thu i ti mai ang chungte pawh kan la sawi zui ve hlek dawn nia. Rev. Andrew H. Laltanliana Pathian thuchah sawi turin i lo sawm ang u. Pathian thu lo ngaithla zui ila, Chanchin Tha Luka ziak bung 24 chang 29 lai te chauh kha kan chhiar dawn a ni. Kachin khan i thu chhiar inchhawnah khan kan chhiar tawh a, a thente phei chu kan pastor ina min chhiar khalh kha i a ni deuh reuh a, thalaiah kha i kan chhiar nawn leh ange. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Tin, ka in an chelh a, kan hnenah awm ta che, khua a tlai dawn ta a, ni pawh a tlak dawn tawh hi, an ti a. Tichuan, an hnena awm turin a lut ta a. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaih a, min kaihruai thintu, thihna hneh a, i thawh leh ni champa phak te hmang leh thei a mi heti zat mai min hruai khawm leh avang hian lawmthu a hmasa in kan rawn sawi e. Easter Sunday kan hmanna ah hian kan zingah Thlarau Thianghlimin rawn cheng la, Kan zingah Lalpa rawn thul a, kan ti apiang hi Lalpa i ropui nan ni se kan duh a, tin a tun huna Pathian thu kan ngaihthlak tur te pawh hi Lalpa sawitu chu heti ve mai hi ka ni a, amarawh chu tinungtu Thlarau Thianghlim kan nei che a, chuvang chuan nangmah leh nangmah rawn inchawi mawi la, i thu kan sawi tur hi mal min sawmsak kang che. Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Thuhma te pawh han nei ve kan tum a, thuhma hi ka nei ang nge ka nei lo ang aw tih hi ka inbuk ka inbuk a, thuhma hi ka nei ngai lo tih thei a ni a, amaherawh chu vawiin hi chu ka neih loh chuan engatin nge in ti ang tih te pawh kha i ka hlau letling ang reng si a, chuvang chuan tawi tein han neih tum ta ila. A hmasa berah chuan Easter Sunday-a Pathian thu sawi tura Pathian leh Kohhran Committee tena min han ruat hi ka lawm hle mai a. Lehlamah chuan ka inthlahrung khawp a, a chhan chu kuminah hian hunpui tum hnih a awm a. A tum thum te pawh ti ta ila, tum thumah chuan tum hnih ka chang a, chu chu kum tharnia thu ka sawi a. Nimin piah Good Friday phei hi chu Pastor chanpual reng thin a ni a, Easter Sunday-ah kein kan chang leh hi Kohhran Committee-ah pawh ka pha viau a, amarawh chu ka kovah a rawn tla a. Tum hnih erawh chu Easter Sunday chiah lovah hian min ruat tawh a. Amarawh chu rokhalna vang leh midang kan ruat loh chuan an sawi hman dawn lova kan hriat avangin min sawn a, min sawn min sawn a, vawiinah hian tiang hian hun tha deuh mai kan chang a, ka inthlahrung viau na amarawh chu kan hun hnunung te a nih dawn takah chuan kawng lehlamah chuan lawmawm ka ti a, chuvang chuan Pathian chungah leh Kohhran Committee te chungah hian lawmthu kan sawi duh a ni. Tin, hei kan hriat tak ang khan Lalpan rem a tih chuan Wednesday zingkarah hian Bangalore te kan lo chhuahsan ve tawh dawn a ni a. Bangalore hi kan chhuahsan zing ang reng khawp mai a, kum 1980 atang hian vawi sal nge kan chhuahsan aw ka ti a, kan chhuahsan kan chhuahsan a kan rawn let leh a, hei tunah hi chuan a kan chhuahsan tak tak tawh turah te pawh han ngai ta ila. MTH zira kum sangkhat kum 2014 a kan rawn chhuk khan kum hnih kan han awm a, Chutah chuan valedictory sermon ang deuh te pawh tiang hian Kohhran Committee ten min han pe a. Amarawh chu keini hi Faculty Development atana Pastor te thlan kan nih avangin entik emaw ni ah chuan Doctor te min zirtir a nih chuan rawn chhuk thlak leh hun chu awm tho ang a tih rilruin Pathian thu te kan sawi a ni a. Amarawh chu hei Pathian thu zirna ah chuan a kaw tawp Pathian khawngaihna zarah kan lo zir zo ve ta a ni a. Chuvang chuan tun dinhmunah chuan kan last tur ve tak tak a ni thei ngem tih te min ngaihtuah tir a. Amarawh chu hei keini Doctor zir a bik takin DTH zir te phei hi chu hetia thesis te kan han submit hian kan tawp hran lova a bul kan tan dawn chauh zawk hi a ni a. Kawng thui tak zawh tur erawh kan la nei a, rawn chhuk thlak a, thil han tih fel leh tur te pawh a lo awm mahna le. Eng pawh ni sela, pangngai ang tak chuan tun hi kan hun hnung chu ni a, a sawi tur hi chu ka nghah ang reng khawp mai. Amarawh chu tawitea kan sawi duh chu Kohhran chungah te leh Pathian chungah te lawmthu tih kan sawi tak mai va, helaiah kum li vel kan awm a. Kum li kan awm chhungin rawng kan bawl ho nasang reng khawp mai a, amarawh chu Covid avang erawh chuan kum hnih emaw vel chu duh ang phal chuan kan ti hlei thei lo va, chumi chung chung chuan i kan rawngbawlna te Pathianin mal a sawm a, kan phak tawk leh kan thei tawkah thei tawp kan chhuah tlangin ka hria a, a lawmawm ka ti hle a ni. Tin, keini hi lehlamah chuan heti ve mai hi kan ni a, A bik takin kan nupa phei hi chu hriatchhian hmasak phawt a nel chi hi tih kan ni ve a, kan thalai pakhat phei chuan Puantru hi chu kan tihsual chang reng hian min melh run emaw tih mai tur a ni e ti a, kan ngaihtuah a dik awm hle mai ka ti a. Amarawh chu x-ray hmasak phawt kan ngai a, chu pa vek chu min x-ray chiang kuang hle tih ka ring a, kan inhrik tunah hi chuan a ni leh der tawh mai a, chutiang vel chu a ni a. Engpawh ni se, kan sawi duh chu chutiang ang mi zia te chu kan ni a, mi han biak hmasak hi kan zei lo em em a, amarawh chu kan tlin lohna ang ang ten min pawm thiam a, inchungah hian kan lawm hle a, chutih rual rawh chuan kan sawi lo tur te, kan sawi tur ngei ngei te, kan sawi lo chang te, kan sawi chang te pawh a awm thei anga, chutiangah te pawh chuan ngaihdam te pawh kan han dil a. Tinei tawngtai pui zui zel te pawh hi kan ngai a, a chhan chu sawi ang khan zirna kawngah te, khilai kan inbeng belh dan tur chungchangah te pawh kawng thui tak te pawh la zawh tur te kan ni a, tin kan rawngbawlna kawngah te pawh a la tih chho fe ngai te pawh a la ni a, chuvang chuan tawngtaina te pawh kan inhre reng a, a tawngtaina inhriat reng tih hi chu kei ngei ngei pawhin ka zawm lem lo va, ni e kan lo tawngtai pui ang chu kan ti a, ka tih loh tam tak hi a awmin ka hria a, chuvang chuan i hnenah pawh hian beiseina ka nei sang lo khawp mai a, keimah vang pawh ni ang a, amarawh chu intawngtai reng kan thei loh pawn intawngtai fo turin kan insawmin kan inngen a, chutiang tur chuan kohhran te pawh han sawi han chah chu pawh kan duh a ni. Le sawi tur ka ngah hmarawh chu kan duh tawk ang a, kha beram no han tih han sak te kha lung te pawh leng hle mai a, BD kan zir laiin a kan sa thin a, Hallelujah chorus nen hian kan zawm tlangpui a, a tawpa Hallelujah chorus ri a rawn rit tel tur kha ka mitthla hian a la lang fo mai a, Hallelujah chorus nen han zawm ngat ula phei ula chuan a va ropui leh zual dawn em tih te kha ka ngaihtuahna a awm a, hei ka hriat chhuah loh chuan tun hi Kohhran zai pawl hian hlapui kan rem vawi khat nan hian eng aw ka ti a, ka bengah chuan ni a, amarawh chu a lo nih loh pawn a lawmawm hrim hrim a, Kohhran zai pawl te hma kan sawn hle a ni tih laia kha a hriat a chiang a, chuvang chuan Kohhran zai pawl te chungah pawh lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Le kha lampang kha chu duh tawk mai ila. Hei office lamin Easter Sunday thupui tura an rawn ruahman chu helai banner-a kan hmuh ang hian Thawhlehna ṭawngpuitute nun dan tur tih a ni a. A nihna takah chuan thupui neia ka hun tawp sermon sawi hi ka chak lo ang reng khawp mai a. A chan chu kum tir atang khan Pathian thu hi ka lo inbuatsaih daih tawh a. Helai kan tradition ah chuan hetianga chhuak tur ho te hi hun kan inpe thin a, chuvang chuan Kohhran Committee te chuan min pe ve ngei turah ngai ila tiin thupui te pawh ka lo inbuatsaih a, thupui te pawh ka lo thlang vek a, chumi mil hla pawh ka thlang a, a satu tur thleng pawn solo tur thleng pawn special takin ka sawm ang tih te pawh ka inruahman deuh vek mai a. Amaherawh chu, chutiang zawng zawng chu Pathian remruatna te pawh niang chu i a rem ta lo a ni a. Tunah chuan hunpuiah helai kan thupui hi sawi a ngai ta a, kawng lehlamah chuan Pathian a hnathawh te pawh a nia nge. Leh kan ngaihthlak thlak ang khan thawhlehna tawngpuitute nun dan tur tih kan sawi dawn a ni a. Thawhlehna nun tih ringawt pawh sawi ila, chu chu a kawhhmuh tum pawh a inang ve ve ni. Ka duh ai chuan a sei deuh hlek a, thawhlehna nun tih ringawt kha thlan kan rilruk deuh hlek a, amaherawh chu kan office lampang ten khatianga thupui rawn thlan bik an nei vang khan keinina lo tih danglam thei ni khan ka hriat lo vangin kan sawi duh ta lem lo va, amaherawh chu thawhlehna nun neitu A Pathian ringtu, ringtute nun dan tur ringtu nun hi vawiinah vawiin chawhma hian kan sawi tum chu a ni mai dawn a ni. Leh tunah khan Bible kan han chhiar tak leh kan han ngaihthlak tak ang khan hemi kan han chhiar tak kha Emau kawnga thil thleng a ni a, Emau kawng ti ti tih ang zawng te pawhin a sawi theiin ka ring a. Chang khat lek kan han chhiar a, a bul lai velah hi sawifiah deuh hlek lo chuan tlemin kan confuse palh thei a, tawngkam tih khat lekin kan sawi lawk ang a. Good Friday ah khan Lal Isua kha a thi a an phum a, tukin zing angah khan a rawn tho leh a ni tih kan hria a, a thawh leh a thawh thu te, thlana ruak tih thu te kha Jerusalem khua chuan a thang hle ang tih a rin thei a. Tichuan heng thian dun pahnih hian khami chungchang te pawh kha an lo hre ve a, mak an ti a. Heng thian dun pahnih hi a Isua rawngbawlna chhimtu leh amah hnaih em em tute zinga mi ni tura ngai ila. Chumi avang chuan Isua thaw leh chungchang kha eng nge a va mak ve, engtin nge ni thei ang tih lai te pawh kha an lo sawi, an lo titi dun a ni mai thei. Chutia an kal mek lai chuan Lal Isua kha an zingah khan a rawn in lar ta a. Amaherawh chu kan Bible-na a sawi ang khan an mit tih vaih sak a nih avang erawh chuan tunge a nih tih kha thian dun te khan an hre lo a ni. Emau hi Jerusalem khawthlang a awm a ni an ti a. Emau leh Jerusalem khaw inhlat zawng chu kan Bible-ah hian fing 60 a ti a. Bible leh intharah chuan kilometer 11 tiin chiang takin kan hriatthiam theih dan turin a rawn tar lang a. Kilometer 11 pawh hi a chiang em ka hre lo va. E, helai kan main campus kan inkhawmna campus atanga han teh hian Kristu College saw kilometer 11 ang chiin Google Map chuan min pe a, chuvang chuan Kristu hria leh Sulampang veng chuan kan chiang leh zualin ka ring a, chumi inkarah chuan Cleopa te thian dun leh Lal Isua hi an zin a, an kal a, an titi ho a ni. Tuna kan sawi tak ang khan thian dun pahnihte zinga pakhat chu Cleopa ni tih kan hria a. A pakhat zawk hi tunge niang aw tih erawh hi chu ngaihtuah tham tak a ni a. Chang 34 ah khan Simona tih hming hi a rawn lang a, chuvang chuan Simona a ni thei ang em aw tih lai hi chu ngaihtuahna pakhat a awm a, amaherawh chu rinthu mai a ni. Vawiinah hian a mihringa hi an pawimawh ber lo va, an titihna tawngkam laia hi han thur chhuah kan duh laia chu ni a. Chuvang chuan a Bible pumpui laia hi chhiar a that viau laiin an tawngkam te lai atanga thawhlehna nun ropui dan leh kan neih dan tur leh kan neih tur a nih zia kha sawi lan kan tum mai a ni. Vawiinah hian point thum lekin han sawi kan duh a, a hmasa bera kan sawi duh a chu, Kan hnenah awm ta che ti lai hi a ni. Kan hnenah awm ta che, khua tlai dawn ta a ni pawh tlak dawn tawh hi. Tichuan an hnenah chuan riak turin a lut ta a. Chung pathum hmang chuan Pathian thu kan sawi dawn a ni. A hmasa berah chuan kan hnenah awm ta che. Helai tawngkam hi a mawi ang reng khawp mai a, kan hnenah awm ta che. Rawn riak rawh, rawn leng rawh, rawn lut rawh tihna ang kha a ni mai a. Amaherawh chu kan hnenah awm ta che han tih hi chu a a dawngsawngtu tan pawh hian dawnsawn hi a nuam ngawt hian ka hria a ni. Tin, Kleopa te chhut thian dun hi eng ang mi zia nge an nih tih hi kan hre lo va. Amaherawh chu a lan danah Lal Isua tunge a nih an hriat loh chu an mit tih vaihsak a ni kan tih tawh kha. An mit chu tih vaihsak ni lo se chuan Lal Isua kha an hre chiang lutuk tlat. A chan chu a rawngbawlnaah khan an kal fo thin a, a hnuah kan chhiar chuan Kleopa te leh a thian a thiante leh midang ho khan Lal Isua a ni tih kha an mit a han tih var sak khan an hre ta a, tichuan a rang a rangin Petera hnenah kha te Petera te hnenah khan an va report hle a ni tih pawh kan hria a. Chuvang chuan Isua kha chu an hre chiang lutuk. Mahse an mit tih vai sak a nih avang erawh chuan Lal Isua kha tunge a nih tih an hre lo. Mahse chumi chung chung chuan Kleopa te thian dun hian he pa Lal Isua hi maw Lal Isua hi kan hnenah awm ta che tiin an inah hian an welcome a ni. Chuvang chuan an mizia hi kan Bible hian sawi lo mahsela heng thian dun pahnih hi mi inhawng tak, mi fel tak, mi tlawmngai tak, A zo pa tak an ni tih ang zawng te pawn han sawi ta ila a thawm e. Le chutiang vel chu an mizia a ni a. Mi kan hriat loh chawi a sawm te, leng tur a sawm te, riak tur a sawm te ngat chu han ngaihtuah ve ula nangni pawh ni ula har in tih ve ngawt hi ka ring a ni. Amaherawh chu a ni lo. Kleopa te thian dun chuan tunge a ni tih hre lo mahsela, anmahni khua Emau kawngah khan pen a ngai tawh a, he pa erawh hi chu a la kal zel dawn si a, amah chauha kal khawthim lo ni tawh lo ni tan tawh bawk si nen te chuan an ngaih a ngam lova an sawm a ni. Mahni ina riak tura han sawm te, mahni ina chaw ei tura han sawm te chu kan hriat chian fe loh chuan thil har tak a ni. Keini rawngbawltute ngei ngei pawh hian kan ti duh vak ang em aw tih te pawhin ka ngaihtuah fo thin. Hei thalai te pawhin hre vek a, a tam zawk chuan kan inah te leh midang te inah te pawhin rawn leng a, chaw te pawhin rawn ei a, a riah te pawhin rawn riak hial thin a ni. Amaherawh chu hetiang zawng zawng kan tih ho theihna chhan chu kan inhriat tawn vang a ni. Kan vawikhat inbuhna phei chuan a lehlamah chuan a sawi tak ang khan keini nupa ringawt tan phei chuan thil theih pawh hi a ni tak tak lo. Kan tawngkam te pawn a daih lo mai thei, kan phalna te pawn a daih lo mai thei, kan tumna te pawhin a daih lo mai thei. Amaherawh chu chutiang zawng zawng ngaihtuah chuan Kleopa te hi chuan Isua hi an welcome tlat mai a ni. Vawiina kan sawi duh chu thawhlehna nun neitute hi chuan midangte kan ngaihsak tur a ni. Midangte chungain that kan chhuah tur a ni. Helai hi a thu hi a simple em em na chungin a ril khawpin ka hria. A practicable em em bawk a, mahse thil harsa tak a ni. Hei tunlaia postmodern khawvelah kan khawsa kan ti a, postmodern khawvel pawh kan hre vek a tawrh u. A tawi zawng a sawi dawn chuan mahni seh seh mual a awm maw individualism kan tih ang deuh, just do it kan tih ang deuh maw ka tih ang kha midang ngaihsak lohna keimah ka chan chuan a maw keimah ka neih chuan a maw keimah tan a neih chuan keimah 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 Mizo tlawm ngaihna ang chi te midang zahna ang chi te sem sem dam dam ei bil thi thi kan tih ang zawng zawng kha chu tunlai post modern khawvelah leh competition khawvelah hi chuan a harsa tawh khawp mai. Rawngbawltute pawh hei hi kan inenfiahna vek tur a ni. Amaherawhchu chu tih mek lai chuan heng thian dun pahnih erawh chuan an hmel hriat pawh ni lem lo, tunge a nih tih pawh hre lo, rawn kal ta se an tan phur rit a ni eng em tih pawh an hriat loh kha a han en vang vang a, an khawngaih a, chumi avang chuan an zingah riak turin an sawm a ni. Keini ringtute hi chu kan danglam tur a ni. Rawmbung 12 changpuiah pawh khan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Vawiinah hian ringtute kan ni a, rawngbawltu kan ni a, Easter Sunday thawh lehna nun chungchang kan sawinaah hian kan rilru hi a danglam tur a ni. Khawvel mite tih ang, khawvel mite tih loh ang. Hei hi kan rilruah hian kan neih a ngai khawp mai. Midangten helama an kal chuan keini chuan helama kan kal ve a ngai. Midangten helama an kal chuan a lehlamah kan kal a ngai. Chuvang chuan keimahniah hian danglamna kan nei tur a ni. Chumi kan sawi duhna chhan chu he kan khawvel competition khawvel, individualism khawvel, postmodern khawvel kan tihna hnuaiah pawh hian awm mah ila, midang tan malsawmna, kan Mizo ze mawi tak hei Zonun ze mawi kan tih, tlawmna nun kan tih te, midang ngaihsakna nun te, midang khawngaihna nun, midang hmangaihna nun lai hi Thaw leh na nun neitutena kan neih ngei ngei tur lai ang chu ni. Pathian hmangaihna hi nakinah pawh kan la sawi ang a, Pathian hmangaihna hian ramri a nei lo. Chuvang chuan keini a siam a fate ramri lo nei ve ngawt hi a tha lo. Hei keini Pathian khawihna zarah kum li helaia research peihin kan awm a, a hming kan sawi lan duh kalpa tak vawilah hian ka sawi lang lo thei lo va. Chu chu nangni tan chuan i mi ropui tak pawh ni lo mai thei a, amaherawh chu keini tan erawh leh keini subject atan phei chuan mi pawimawh em em mai a ni. Chumi chungchang chu pa thil ziak chu pa doctrine chu ka han zir a, chuta a thil sawi dik ka ti em em, mihring chungchanga a thil sawi dik ka ti em em mai chu Pathian hian engvaiin nge mihring hi a siam tih a chhanna chu Pathian ina mihring a siamna chu eng dang ni lovin inlaichin, relationship, nei turin a ni. Chu relationship nei thei lo chu mihring an tling zo lo tiin Kalpana chuan a sawi a ni. Han ngaihtuah leh ta ula, Eden huan atang te pawh khan engvai nge Pathian khan mihring a siam? Engvai nge Adam atang khan a nak la chhuakin Evi a siam? Maw? Engvai nge thla pung tura a tih? Khatiang zawng zawng han ngaihtuah chuan mihring hi chu mal tlat a awm mai tur kan ti reng reng lo. Ni kan mizia vang te chuan mal tlat ngawih ngawih a, eng nge ni room han khar a, mahni a mobile te nena han inkheuh a, nui var var te pawh a chak awm a ni mai thei. Amaherawh chu once upon a time ah chutiang chu lo awm pawh ni sela, a tak takah chuan mihring te hi chu min mamawh tawn vek kan ni. Chhiat that kan nei vek, dam loh nikhua kan nei vek. Chuvang chuan chutiang hun a rawn thlen hunah chuan kan inmamawh e. Chuvang chuan midangtena min tanpui thei turin midangte bulah pawh hian kan in open tur a ni. Vawiinah hian thuril tak tak hi ka sawi ka sawi dawn lem lo va, amaherawh chu practical taka kan nunpui thei tur a ni vawiinah hian sawi kan tum a chu. Chuvang chuan Cleopa te ang deuh hian. Tunge a nih hre lo mahsela, khawiah nge a kal dawn an hriat loh vangin an zinga riak turin an sawm a ni. Vawiinah hian thawhlehna nun neitute chuan, thawhlehna ṭawmpuitute chuan hmangaihna hrui vuanin, khawngaihna hrui vuanin kan inngaihsak hle tur a ni. Vawiinah pawhin hei hi sawi ka duh. Bangalore Mizo a kohhran ang zawk pawn han sawi lo ta ila, a Bangalore Mizo ho hrim hrim pawh hi helai hunah hian minority kan nia tak takah chuan hnam dang zingah, vai zingah lehkha zerin hnathawkin chhungte vangte, fate vangte kan awm a ni. Chuvang chuan intui thlar thei kan ni lo, inkalsan thei kan ni lo, inphatsan thei kan ni lo. Kan Mizona hian min phuar khawp rawh se. Chulaiah chu vawiinah pawh hian kan zir thar te pawh a ngai khawp mai. A dawtah kan kal leh ang. Khua a tlai dawn ta. Khua a tlai dawn ta ka vangin Kleopa te thian dun khan Isua kha an sawm a ni. Helai hian thawh lehna nun neitute chuan eng nge kan zir tur? Ka ngaihtuahna rilzam vel ah chuan mihring hian kan hmalam hun hi kan hre lo khawp mai. Kan nunkhua te hi tawp thut thut thei a ni. Mihring te hian engmah kan sawi lawk thei lo, thil pahnih chiah kan sawi lawk thei an ti a, chu chu eng nge kan tih chuan kan la thi vek dawn. Rorelna hma kan ding dawn, chung pahnih chu mihring tena kan sawi theih awm chhun chu a ni. Vawiin minute, vawiin inkhawm banah hian enge ka chungah thleng dawn tuman kan sawi thei lo. Kan hostel tum na chhe loah kan thleng thei ngem, kan thleng him thei ngem, kan in kan thleng him thei ngem, engmah a hriat thei. Chuvang chuan chutiang dinhmun Dinhmun derthawm taka mihringte kan awm mek lai hian Kleopa te thian dun ang hian kan nunah hian Isua rawn lal ber tur hian sawmna chang kan hria. Vawiinah hian Lal Isua sawm leh sawm lo te dinhmun hi a inthlau teh mai nia. Kawng leh lamah chuan nun enjoy kan inti te pawh hi a tak takah hei thalai te bulah pawh hian kan kal fo thin a, institution te kan tlawh a, K3P ah te thu te kan sawi bawk a. Nun enjoy han tih hian a kawng leh lamah chuan a khawvel ta riau a inngaihna te pawh hi a awm a ni maithei, mahse a ni lo. Ringtute hian kan nun hi Pathian duh zawng hian kan enjoy thei a nia. Kan thuhriltu pawh thuhriltu pawh hian tinge tih kha thalai te u in that lai chen ula in la naupan viau lai hian hlim ro hlim tur chuan min duh alawm nun hlim hi chu nun enjoy a ti mai lo. Chuvang chuan kan nun hi kan enjoy tur alawm. Kan that lai hun ah kan that lai pawh kan lo pel dawn a ni mai thei e. Mahse kan nun hi kan phak ang tawk hian Pathian thu hian leh kan Pathian hian min enjoy tir hi a phal alawm. Amaherawh chu a dawt leh chiah sentence a kha kan theihnghilh fo thin. Amaherawh chu tinge tih kha kan Bible khan Pathianin inchungah ro a rel dawn tih hre reng chu. Vawiinah hian Pathian duh dan hi engvai kan nun hi kan enjoy lo va. Cliff Richard-a pawh khan a hun laia Christian musician te rawn challenge dan kha kan hria. Why should the devil have all the good music tih ni kha. Khati hun lai khan musician ropui tak tak te kha chu drugs, zu, hmeichhia, mahse an talent kha a ropui em em lawi bawk sia. Midang tam tak khan an copy sup sup a, thalai tam tak pawh khan an copy sup sup si a. Chumi context atang chuan Cliff Richard-a chuan, Engvangin nge keini Kristian Pathian ringtute pawh hian music kan thiam lo bik ang? Engvangin nge entawn tlak hian kan musician te hian kan rawn pek chhuah lo bik ang? tiin khawvel a challenge a ni. Chuvang chuan vawiinah pawh hian hei kan hriat ang a, kan nun hi enjoy ang u, kan nun hi hlim takin i hmang ang u. Amaherawh chu a dawt sentence kha Pathianin kan chungah ro a rel dawn tih hre reng ang chu tih lai hi a ni. Kum 1918 ah khan Liverpool atang khan eng lawng nge chhuak kha? Titanic lawng a ni kha tiro. A film pawh kan en kan hre vek. Kha Titanic lawng kha a hun lai chuan a ropui thlawt a ni. An engineer pawn an han an tawngkam an thlan thlah ta khawp a, Pathian meuh pawhin a tipil zo lovang tiin an chapo pui a ni. A tawi zawngin han sawi ta ila, vur tlang an su a, vur tlang a awm nei tih te pawh kha warning an dawng vek, a film ah pawn kan hmu vek. Mahse, Pathian meuh pawhin a tipil zo lo khawp a an rin a nih avangin kha warning kha chu engmah a ni lo. Amaherawh chu enge an chungah thleng? Pathian sawmna an mahni inah an chhungrilah Pathian sawmna chang an hriat loh avangin an nun khua tlai dan leh tawp dan chu a rapthlak khawp mai. Marilyn Monroe te pawh kan sawi leh lawk ta ila, tiro, tunge a nih sawi a ngai lo, keini ho ah phei chuan a hun lai hmeichhe it awm, hmeichhe hmel tha a sawi a ni. A tawngkam ngei pawh mi pakhat chen tak tan chuan ka inphal lo a ti vel a nih kha tiro. John F. Kennedy America President te pawh a buai map a ni. An nupa buai khawpin kha nu khan a chawk buai a ni. He nu hian Isua ka mamawh lo a ti atanga ni hnih lek a a hotel room ah thi a chhar a ni. A hmel thatna ka tuman an sawi tawh lo reng reng. Hmel chhe deuh an phum dan leh hmel chhe deuh an phumna hmun kha a in ang reng tawh. Thawhlehna hunah chuan Lal Isua sawmna chang hre leh hre lo kar a hla dawn tawh lutuk a ni. Hmel tha deuhin meidil ah tla dawn tihna a ni mai. Hmel chhiat te hi pawi tih miah lo tur a nia kan fel phawt chuan a tak takah chuan hmel hi kan en en na e hei kan chiang a nia keini pawh hian hmel te chu kan en ve alawm. Tun thleng pawh hian a la tha tho. Mahse, a tawp tak takah chuan helai hi a ni zel tho a ni. Love at first sight te hi a dik lutuk. Mahse, love at first sight hi chu hei hian a chhunzawm loh chuan awmzia awm chuang lo. An tiang deuh hlek khan. Lal Isua sawmna chang kan hriat loh chuan eng anga hmeltha, eng anga fel, eng anga it awm, eng anga chak maw, eng anga ropui pawh ni la, kan nun khua tawp dan chu engmah a ni chuang lo. Rockefeller-a, Marilyn Monroe te hun lai tho a mi lar deuh mai, ani chu mi hausa a ni ve thung a ni. Mi hausa tur lutuk. Mahse kum 40 a thlen dawnin thih ngam khawpin a dam lo a ni. A chanchin sawi tur a tam a tawi zawngin kan sawi leh ang. A hun hnuhnung a ni tih a hriat avangin a neih rohlu zawng zawng kha Pathiate hnenah a pe a. Chanchin tha hrilhdar nan te pawn Mission Foundation a din a. Mahse a thil han pek luang chhuak khan a nun kha a ti hlim ta em em mai a. Chumi avang chuan a nun hlim lehna, a nun inthlakna sawmtu sawmtu dik a sawm avangin kum 40 vel lek emaw dam tura an tih kha kum 90 pel thleng chu khan dam a mawle. Vawiinah hi unaute u kan sawi duh a chu. Thalai kan nih a tam zawk, nu leh pa kan awm bawk. A tlai reng reng lo, nakinah kan sawi ang. Lal Isua hi i sawm ang u. A tak takah chuan Lal Isua hnaih, Pathian hnaih tluka thil tha hi a awm lo a nia. Thil han ti tak takin a e, Pathian bak hi chu belh tur kan nei chuang lo. Chanchin tha vanga tun dinhmun thleng thei hi ka ni. Upa Singur thang Thantluanga sawi hi ka hre reng thin a, tum khat chu a ti. Khatla thla khuan a ti a, Khatla thla tih chu Peter Street an ti maw ni, thla nge ni? Khu lai Industry Department thla kal lai hian nula leh tlangval chak lutukin mawng er tawk khawpin rawn tlan tlang a, min rawn tlan pel a, min su tep a. Ka rilru te tein khatiang in tih theihna ka chu eng dang a ni lo, chanchin tha vang a ni ka ti thuai thuai e, ka ti rilru thuai thuai e a ti a ni. A dik ka ti khawp mai. Vawiinah hian chanchin tha leh Lal Isua leh chanchin tha a Easter Sunday te pawh ti zawk teh. Easter Sunday ni lo se tun dinhmun hi kan thleng ngem? Good Friday leh Easter te hi in chaw pe tlat tur, in zura tlat tur, in zura tih hi kan hre maw ka hre lo va, thing an zai a tawngkam a ni a. In zura thing an zai reh reh chuan hei keini te pawh thingtlang khua khan an awm ve a kan ti ve khan la ngei la kan rawngbawlna avangin thing an zai chuan a a chungah mi pakhat a awm anga a hnuaiah pakhat awm anga ti hianin thing kha an zai thin a ni. Tro kan mitthla kan hriatthiam dan turah chuan. Anni pahnih hi an inzur a, that a ngai em em a ni lo chuan thing zai te har lutuk a ni an ti a ni. Good Friday te Easter te lo chuan engmah a ni lo. Easter pawhi Good Friday te lo chuan engmah a ni lo. Vawiinah pawh hian kan sawi duh a chu Lal Isua sawmna chang kan hriat loh chuan engmah kan ni lo. Vawiinah hian a u kan nun khua te tlai thut thut thei. Damin in ka thleng angem? Damin ka awm angem? Damin ka kawppui ka hmu angem? Kan hre lo. Tiro nimina Buichali leh accident te kha kan chhung hnai te an lo ni hlauh mai leh nghal a. Khatiang te kha a thian ten Kolasib ah rawn chhuk thla la, Kolasib ah khan Horticulture Officer tih thin a ni a. Tunah Joint Director a kaisan avangin Aizawl ah transfer chauh zawk a ni. Rawn kal rawh i rawn kal khak em mai badminton khel ang chuan i haw chho leh dawn nia chaw kan eng a an ti a, a nupui fanau te nen that takin a inthlah. Mahse, Buichali ah a thi teh, a tlan hiam teh. Khatiang te kha miin a thleng ang, a nupui fanau ten a thleng ang tih an hre lo reng reng. Chuvang chuan vawiin a rawn kal khawm te in hei hriat. Kan nunkhua te hi tawp thut thut thei, tlai thut thut thei nia vangin thil dang hi enjoy pa reng chung hian Pathian hian kan chungah ro a rel dawn tih hre reng chungin thaw lehna nun neitute chuan Pathian tawp tura kan inpeih reng a ngai. A tawp bera kan sawi tur chu hei hi a ni. Lal Isua khan an hnen awm turin a lut ta. A hmasa pahnih kha chu Kleopa te atangin a ni. A pathumna chu Isua a lut a ni. Helai kan sawi duh lai chu Lal Isua hi sawmtute sawm ta hnar ngai lo a ni. Helai hi Pathian hmangaihna hi a ril em em a. Good Friday ah pawh Pathian hmangaihna chungchang te kha hlim takin kan share a, kan zai ho thin a ni. Pathian hmangaihna hi han ngaihtuah chet chet ula a ropui a nia. Hetiang zawngin kei chu ka ngaihtuah thin a, Pathian hmangaihna leh chin khan ramri a nei lo, ramri a kham lo kan ti a. Chutiang bawkin Pathian hian a last minute a nei lo, a tlai tawh em mai ti lo reng reng mahse tlai hun erawh chu a awm dawn tho tho. Chumi kan sawi duhna chhan chu Good Friday kan hmang a tiro, Lal Isua kha an kheng bet a, a sirah misual dang pahnih an kheng bet tel bawk a ni. Khen beh, Lal Isua kha chu engkim mai kha politicize vek thil a ni a, khalai chu sawi lo mai ta ila. Dawt a hek a nih avangin an kheng bet ta a ni. Amaherawh chu a sira misual te ve thung erawh chu an sual em avanga khen beh an ni, khen beh an ni. Rom sawrkhar danah chuan mi an khen beh tawh hi chu an sual em em a ni tawp mai ni. Khen beh baka punishment, final punishment hi a awm lo an ti a ni. Chuvang chuan heng pahnih, a sira mite pahnih kha chu an sualna kha a dum hle tih kha a hriat theih. Mahse, a sira mi pakhat chuan engtin nge tih? Isu, i ram i thlen hunah mi hre reng ang che aw a ti. No way a ti miah lo Isua khan. Engtin nge tih kha? Vawiinah ka hnenah paradis-ah i awm ve. Vawiinah ka hnenah paradis ah i awm ve. A last minute chiah chiah ania aw. Ka thian paih a tia lawm. Keini ve zawng ti hianin sual do ah sual kawng zawh duh lovin theih tawpin kan insum ah ve hram hram a. Kan nupui ah kan bialnu te nen pawh han awm ila kuah te pawhin kan kuah tha ngam lo va. KGP te kan ngai pawimawh zawk, KGP program leh thalai program dang te kan ngai pawimawh zawk a. Midang kan thian ve te zawng duh tawkin khawvel an chen a, zan khat thil thu an piang thar a, kan in ang leh reng a ti. Chutiang zawng ngaihtuah chuan a fair lo tawh u. Amaherawh chu thalai a fair leh fair lo lampang chu eng pawh ni sela kan sawi duh laia chu Pathian hmangaihna hi a ni. Pathian hian amah sawmtute sawm leh a hnar ngai lo. Eng anga fel lo leh eng a tlawm kai lo pawh ni la, eng anga last minute pawh ni la, Pathian kan hnena ral ber tura kan sawm duh a nih phawt chuan Pathian hian min welcome vek a ni. Fapa tlanbo chungchang te pawh kan sawi la, duh tawkin khawvel a va chen a, maw a nei a rohlu zawng zawng a chan ai kha a dil chhuak kha a va chen a, a rawn let leh a. Keini ni ta ila chuan tro kan lo welcome tha duh vak lo mai thei. I tur a i seng, i chan tawk alawm kan ti ni mai thei. Mahse a pa khan a fa a ni tih kha a theihnghilh miah lo. A hmang tho khan a lo welcome em em a, ruai te kha a la chhe sak zui a ni. Fapa tlanbo chungchangah hian a fapa lampang perspective hi kan sawi nasa a, a pa perspective lai hi kan sawi tam lo ang reng khawp mai a, a tha ve ve. Amaherawh chu vawiin bika kan sawi duh laia chu Pathian hian tu pawh hi min hmangaih a ni. Sawmtute sawmna hi a hnar lo a ni tih lai hi kan hriat a pawimawh. Mithianim Augustine-a, aw, Pathian thu-ah chuan Augustine-a tel lo chuan thil hi a sawi tak tak thei lo. A chhan chu kan theologian bulpui a nih avang a ni. Mahse kan theologian bulpui tia kan lo chhuan ve em em hi once upon a time ah chuan tlangval let ler ve deuh mai hi a ni. A nun kha bawlhhlawh ve lutuk, a tlangval lai pawn fapa a nei ve tho. Amaherawh chu a nun a ning em em a, Rom bung 13 chang 12 thu, Zani a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta. Chuvang chuan eng thuamin inthuam ang u. Kan thi a, chuvangin tima thil ti chu pai la eng thuamin inthuam ang u tih thu atang khan a piang thar ta ni. A tawi zawngin Lal Isua a nuna lal ber tura a sawm chinah chuan Mithianghlim Augustine-a, Saint Augustine, tih a lo ni ta a ni. Zakai te pawh kha han sawi leh lawk ang. Zakaia te pawh kha, Zakaia te pawh kha chhiathawntu misual khawtlang pawna an hmuh chit a ni. Mahse Isua khan he lai intifel em em mai, an hun laia keini pastor te leh rawngbawltu te ina thleng lo khan he pa Zakaia mina an hmuh sit inah khan zu khan thleng daih a mawle. Lal Isua i unaute misual Mi fel tam, mi fel tak tak te lam tura rawn kal a ni lo va, mi sual te an sual a sim tir tura rawn kal a ni zawk. Chumi avang chuan nang leh kei hi kan vannei a ni. Kleopa te thian dun kha Lal Isua kha an sawm a ni satliah lo. A hnua kan chhiar leh danah chuan kan chhiar leh chuan an chhungkua khan lal ber turin an ti a ni. Enge chhan? A chhana chu helai kan Bible-a kan chhiarah kan hmuh danah chuan Kleopa te khan an inan sawm khan Lal Isua khan chhang a phel. Juda danah chuan chhang phel hi pa chan a ni. Mikhual ten an ti mai mai lo. Vawiinah pawh hian kan inah mi engemaw zatin chawi lo ei tawh ke ai thu ka phal lo reng reng. A tak takah chuan maw nachina kan in hri ka tih te pawh kha rawn thu viau a tum a, ka phal miah lo vawiin thlengin. Chu chu ni. Mahse Kleopa ve thung chuan Lal Isua kha a sawm a ni satia lo. An inah khan lal ber turin a sawm a ni. Vawiinah pawhin kan sawi duh chu hei hi a ni. Lal Isua kan sawm a ni pawn a tha e, ka chhah kan sawi zo chiah. Mahse kan sawm dana hi a bias lutuk ang tih ka hlau thin. Kan sitting room ah chauh hian rawn leng sela, he lai kan chhungril ber ber kan bedroom a kan thil dah te, kan bedroom a kan thil tih thin te, kan bedroom a thil tam tak kan ngaihtuah te hi a hre leh lutuk ang tih zawng hian kan ngaihtuah palh ang tih a hlawm khawp mai. Lal Isuai kan sawm tak tak a nih chuan kan nghawng chin pawh ni lo, helai chin pawh lo kan za vai mai hian a hre tur a ni. Biakina kan awm dan tuna ka thusawi in rawn melh thup ang khan nakinah in haw leh hunah pawh in zirna te, in hostel-ah te, in hnathawhna te pawh hian kan awm tur a ni. Chu chu Lal Isua kan sawm dan tur a ni. Biakinah chauh Lal Isua kan sawm tur a ni lo. Thalai leh Kohhran hmeichhia activities-ah chauh hian Lal Isua kan sawm tur a ni lo. Kan chhungril ber rawn hai hawng vek mahsela kan ngam patna a ngam patna turah hian Lal Isua kan sawm a ngai. Thenkhat chu tara u, hmun hlat deuhah te kan han zin a, kan Kristianna kan dah a, kan rawn let leh a, inthlahrung map lovin Kohhrana leh KGP-ah kan hmang kan inhmang leh chiang thin. Lehlama awr dum, lehlama awr sen ringtu kan tam lutuk tawh. Chumi avang chuan keini rawngbawltute thleng pawh hian kan rawngbawlna hian belh chian a dawl lo a ni. Petera te pawh kha engtin nge an tih kha? Petera te chu, Lal Isua in sawi ka hre lo, tunge ni ka hre lo a ti lawm lawm pawn nang chu i awm, i ni, i zui an ti, an chiang lutuk Lal Isua kha a Petera te kha keini ve zawng Sunday school zirtirtu ka ni ve asin ka ti, engah? An mak an ti lutuk. Ehe, KGP leader i ni maw? Upa i ni maw? A chan chu an teh dan kha min teh tling lo a ni mai. Lal Isua kan sawm dan kha a bias a ni mai. Vawiinah hian Lal Isua neitute kan nih dawn chuan kan nitin nunah hian rawn lal rawh se. Sajaka te thian sawi tawp nan han sawi ka duh. Mahnia Ulala kan kal a, hei ka sawi tawh mahse sawi nawn leh ka duh. Sajaka te thian zaho kha Babulon lal Nebukanezaran anmahni ramah a hruai a salin, mahse sal an nih avang khan VIP treatment an pe daih thung a ni. A chhan chu anni Juda tleirawl ho kha vulh tlak an ngaih avang khan a fel fel ho kha lal Nebukanezzara khan a hruai a ni. An pa te, an nu te, an u leh nau te hmuh loh hmun danga, ram danga vawiin ang tho hian, nang leh kei ang tho hian an awm ve a ni. Amaherawh chu chulai takah chuan an ringtu nihna kha rawn lang chhuak ta. A hmasa berah chuan Lalno leh Wine an intihbawlhhlawh an duh lo. Lalpan VIP treatment a pe a pe. Enga tam nge sa an pe ang, enga tam nge zu an in ang, enga tam nge hmeichhia an duh ang, an nei ang, an pek ang hriat loh. Lal VIP guest an nih avangin mahse chutiang zawng zawng lakah chuan a inti bawlhhlawh a inti bawlhhlawh duh lo tawp mai. Duh se chuan chance an ngah lutuk. Chu mai a ni lo, milim rangkachak milim siam chawp ah chibai hma chibai buk turin a ti a, chutah a buk lo chu rawtuina meipuia a ai let sat i a tih sat a paih lo an ni ang. Keini tlai chu kan buk lo thei lo. Tunge thih duh ang? Maw? Mahse, Sadraka te, Mesaka te, Abednego te chhan dan kha a ropui ta rawh u. Khalai an chhan dan kha Bible ang fak chuan sawi lo mah ila, sawi thei lo mah ila. Aw Nebuchadnezzar! He thu ah pawhin kan chhan che pawh a ngai lo ve maw? I rangkachak milim hma hian chibai kan buk dawn lo. Min chhan chhuak tu tur an awm, mahse min rawn chhan chhuak lo mahsela i siam chawp milim hma hian chibai kan buk hek lo ang tih hi hria ang che tiin an chhang a ni. A hnu chu kan sawi tawh lo vang. A hnua Pathian ina a mite tana a lo in a lo eng nge ni a lo come back aw kan pastor tawngkam takin Lal Isua rawn come back ni tih kha maw? A Lal Pathian rawn kam pek dan kha a ropui ta rawh u. Chuvang chuan unaute u, vawiinah hian khawi laiah pawh cheng ila, khawi hmunah pawh awm ila, Lal Isuai kan nun pumpui hi rawn fan rawh se. Kan zirna hmunah te, kan office ah te, kan sumdawnna ah te, kan bialnu, kan bialpa te bulah pawh hian Isua hi Lal ber rawh se. Kan kan nunah chhungril ber hi Lal Isua hian rawn hre fai vek sela, kan bedroom ril berah pawh rawn kal dawn pawh ni sela, 100% a kan lo welcome thei tur khawpa kan lo inbuatsaih lawk a tha a ni. Thaw leh na nun ṭawmpuitute chuan Isua an dah lal ber tur a ni. Rev. Vanlalzuata hla, Emau kawng dai leh tih hla tawp ber hmang hian ka thu ka sermon tlang han kawm ila. Kei pawh tunah ka sawm che, Lal Isu, ka khawvel dam lai ni tlak hma ngei hianin min awmpuiin tlaikua min varpui ve la, ka thlarau lo nghak rawh i, Lal Isu, tiin Lal Isua kha hla hmangin Pu Zuata hian a sawm a ni. Vawiinah hian unaute u, Lal Isua sawmna chance hi a tam lutuk, a tlai lo, enga dum leh fel pawh, enga dum leh sual pawh ni mah ila, enga fel lo pawh ni ila, Lal Isua hian a mite min hmangaih reng a ni. Chuvang chuan he thawh lehna ni, he Easter Sunday kan hmannaah hian kan rilru te kan ngaihtuhna ti thar lehin tuna kan han sawi ta, Lal Isuai kan nun pumpuia lal ber turin i inpe thar leh theuh ang u. Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Easter Sunday khawpui tha tak mai in a sawi tur Rev. Andrews Laltlanlian atan lah Bangalore Mizo Presbyterian Kohhrana thuchah a sawi hun hnuhnung lo ni bawk a, Pathian thuchah ropui tak kan ngaithla a, a lawmawm hle a ni. Vawiin kan inkhawm report hi han pe hmasa ila, Asar leh refreshment lam a mi ten eng emaw lo ruahman an duh takin inkhawm zawng zawng hi Good Friday ah kan tam zawk ziah tih hi mitin sawi dan a ni a. Tun tumah hian Easter Sunday ah inkhawm zawng zawng hi mi 115 kan ni. Good Friday ah khan 411 kan chhiar a, hnuah paruk kan lo kal leh a, tun tumah 115 kan ni. Pathian ram ip pathum a lut a, thawktu chawmna pahnih a lut a, kan inkhawm thawhlawm hi cheng 21,379, 21,379 kan inkhawm thawhlawm a ni. Inkhawm kan tha a lawmawm tak zet zet a ni. Awle hei hunpui kan hmang kan tiak chu a ni chho leh ta mai a, chuvang chuan han sawi duh a pui hi a tam ve thin a, marawh chu kan sawi vek seng lo vang a, ih. Hmasa berah chuan Good Friday leh Easter Sunday hunpui kan hmanna tura chanvo hrang hrang neitute inpekna a zarah hetiang hian hlawhtling takin hun kan hmang thei a ni. Kohhran Committee mite pawn chanvo hrang hrang an nei a, KTP leh Kohhran Hmeichhia mite pawhin tikhan chanvo hrang hrang neiten tha taka intih vangin hlawhtling hlawhtling takin hun kan hmang a ni. Tin. Kohhran mipui lam te kan tha hle mai, hunpui kan ngai hlu thiam a, inkhawm kan ngai up sun a, kan inkhawm tang tang a, hunpui lo ang pawh hian inkhawm hi uar deuh deuh ila tih kha kan insawm a ni. Tin, hei. Kan sawi hmai hauh loh tur chu hunpuiah hian banner te, pangpar te hei heng hi ah kan kan hun hman ti hlimawmtu leh ti famkimtu pawimawh tak hi a ni a. Heng a chanvo neitu ten mawi taka in chanvo in rawn tih thin avang te pawh hian a lawm em em a, khang kha sawi awm tak tam tak a awm ang a, Kohhran ai chuan kan sawi chiam lo thin zawk a, kan haw thuak thuak a nih chu. Awle, hei kan sawi tawh ang khan Rowan Andrews Laltlanliana te chhungkua hi Kohhran Committee ah hun rei tak lo awm a, tunah chuan Bangalore a an zirlai te zir zawin Aizawl Theological College ah Synod in thawk tura tihna min kalsan dawn ta mai a, kan ngaihthlak ang khan tun kar nilai zing var tianah Aizawl an pan turin an che chhuak dawn a ni a, an uiawmin an ngaihawm dawn hle mai. Khawngaihna mah tak kha chu kan dintir tawh vangin lo ding tawh lo mai sela, a nupui leh fa te hi an thut hmun atangin lo ding hrim hrim sela a tha nge? Pi Lalremruati Chawngthu leh an fa te hi a chhung an awm aw aw awm e aw Samuela leh Michael-a te a lo awm e. Hei kan sawi tawh ang khan hun rei tak Kohhran Committee ah te Kohhran Hmeichhe Committee ah te awmin hun an hmang a, an ni hi sawi tur tam tak an chungchangah hian ka nei a, ka sawi seng lo vang a, hei Kohhran tana mi duhawm tak chhungkua, thawhhlawk tak chhungkua an ni. Rorelna hmunah an tha a, eng emaw tihkhawm nikhua, hnatlang leh thil dang Kohhran anga kan chetna an tha em em a, a nghah ngai an ni lo mai ni lovin thawh ngai leh tih ngaiah hian a kut thlak hmasa, chet la hmasa hi an ni zel thin a ni. Tin, Kohhran thil kal zel tur leh kal tawh lam Hriatna kawngah te pawh hian rawn tling leh rawn tam tak Pastor te tan pawha thu rawn lakna tham an ni a, an fakawm em em pawh ni sela an rawn bawl zelna tura tluang tak leh hlawhtling taka an kal kan duhsak a, Kohhran ho te min rawn hre ve fo tur leh keini pawina an tana tawngtaina hmang fo turin tiang chuan kan insawm. Duhsakna kan hlan a ni. Awle, a rei ta ngar ngar hle mai a, ka nasar lam ten kan chhuah dan tur an lo ruahman nghak ila, kan sawi fo thin kha artui nawi te pawh hi a dahna mi hmun hma awm kan nih hi aw. Hei Kristian Lagu number 150 kan thuhriltu hla thlan Khawvel hi bo mah se tih hla 150 kan sang a, tichuan kan sak zawhah kan thuhriltu Rev. Andrews Laltanliana'n malsawmna in min tling sela a chhang e. Engkim dang ai pawhin amah ka duh. Khawvel sual thimah hian ka muantu a tawng lo. Isua chawin a nei, Isua Ka thlarau bo lovin Isua zui la. Amah in chatuanin a hruai ang che. Hreawm a thlen pawhin a thlamuan zel ang che. I lungngaih a bawk ang Isua zui lai. Zan lo thleng mah se. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pa Pathian hmangaihna leh Thlarau Thianghlim pawlna leh a kaihhruaina duhawm tak chu in za chungah hian tun atanga kumkhua in lawm zel ang che.